Mizoram Journal chuan chi bai kan buk le vek ka chu kan thenom ram Myanmar Mizo te thinlunga Burma tia fia zawk ma zofa tam takte chena rama sipai ten mipui thlan sarkar pai thla kum khat chunga tana state of emergency an puan zui hngala chuan Khawvel ram hrang hrang a ngawng na hle a sipai ho tu te hian state councillor Aung San Suu Kyi le president Win Min te chu thu bui siam sakin an hrena hmun pawh hriat ani ri lo he thil thleng chung changa hian United States sarkar Biden administration chuan Myanmar sipai ho tu te hi thurum tak mangin vau khana chak chuak ngal ma se China sarkar chuan Myanmar ram hi a chan tlat thung United States sarkar Biden a kai hruai hian Myanmar ram hi entin nge a chan le don ti hi Khawvelin a thlir mek ani Myanmar sipai ten an ram hruai tu hrenga sarkar thu neina an chu sak chung changa United Nations Security Council UNSC chuan China awangin demna thu chu a siam theilo United Nations Security Council hian Myanmar rama thil thleng wang hian emergency meeting a kowa meeting hi video conference kal tanga nei ni in Dhaka ni chung an soi ho ani ma se UN Security Council permanent member le veto nei China chuan Myanmar sipai te che dan demna siam tum chu a thlop lo wangin joint statement an siam thei ta lo ani meeting a member som panga te chuan United Kingdom draft statement an soi howa United Nations envoy to Myanmar Christine Strainer Barginer chuan Myanmar sipai te che dan chu nat taka adem thu soin council member ta pawh Myanmar rama democracy tundin an duna le an thlawm na lan tir turin a som Myanmar sipai ten sarkar thu neina an chu sak chuan nama ni kuma in thlan pui nei chu National League for Democracy NLD chakdana felfai tok lo nia soi chu fin fiana engma an nei lo ti soin Barginer chuan sipai ten in thlan pui bo sai that le an tumna pawh thlawp lo turin ange Security Council chuan Britain in statement a siam zuin sipai chakna hmanga sarkar pai thlak ani demna chau ni lo sipai te chu dan ne thu pek zawma mihring dingna chanvo nei te za sak tu le dan kala an mi man te chu ngal vek tur an phuna chung changa thu chu siam dan tur angai tua ma se thu chu siam tur chuan member ten an pom tlan vek angai ani ma se Myanmar ram hrian tha China chuan thu chu siam tum hi a pom ve lo ani a hma point China hian Myanmar sipai te che dan dem na hi engma a soi du lawa sipai in thu neina an lak sak le chu cabinet sik soi ti chawin state media te chuan an ta lang sipai chakna manga Myanmar sarkar thu neina chu saka commander in chief Min Yuanglong kota ram thu neina hlan ani nuwa minister le an deputy minister som pakhat te chu thlak ngal an nia minister thlak zinga hian finance health interior le foreign affairs minister te pawh an tel Min Aung Hlaing chuan thu neina a chel nuwa thole ni khan cabinet meeting ma sabera ko ngala meeting a hian sipai kota thu neina lak chu ti lo thei lo ani ti a soinon le International Monetary Fund IMF chuan kal liam ta khan Myanmar sarkar puina tur United States dollar makta doi zathum somnga a thon fel man chia he sum hi COVID-19 rileng do na le tul danga man tura ti ani ma se tanpuina sum a thon fel nu loka sipai ten thu neina an chu saka IMF fian an sum pek to hi lakir le don puin ti ngai na vak om to lo nia soyani IMF thu puang tu chuan Myanmar tanpuina sum an thon fel man ti soin puisa an thon thar telin thlasari liam ta chung khan Myanmar ram tanpuina tur hian US dollar makta doi zasari an thon ti soi IMF in Myanmar rama thopui hi Central Bank of Myanmar ania Finance Ministry thunun nan huaya omlowa ma se thole ni khan sipai sarkar chuan Central Bank Governor Tharatan Thannein arwa zui ngala hei wang hian bank po hi sipai thunun nan huaya om zui ngal ani
Myanmar sarkar hospital thok then khat chuan ni lai ni khan mipui thlan civil sarkar paithak le state councillor Aung San Suu Kyi le roi dudang teman an ni du lo na an lan tira thawtan nia sipai chakna hmanga sarkar thuneina lak sakani nuwa din thar Myanmar Civil Disobedience Movement chuan hospital somsari le ko somthuma medical department a thok ten lungoi lo na lan hi an lan tir ti soin hospital then kata chuan emergency service ti lo chuan khoi du lowa mun then kata chuan lungoi lo na lan tir nan dam doi lama thok tu te hian ribon sen an vo bok sipai ten an hne chu le pai thlak tak Myanmar ram hi soitawngin zofa nuai tel chena ram ni in heng zofa te thlawang ho hian aizol ko pui a hun man ani a Mizo Zirlai Paul MZP General Headquarters chuan ni lai ni khan Vanapa Hall kota Myanmar rama sipai te che dan du lo na lan tin an huai hota Joint NGO Coordination Committee le Political Party IO ten thu an soi MZP Vice President Peter Changte chuan punkhom an huai ho chan chu politics thil ani lo thu soin in u naw na thinlung puwa he huni mang kan ni kan u naw te har sana hi kan har sana nia an limna chu kan limna ni kan u naw te ta englai point MZP chu kan om reng don ani ati Joint NGO Chairman Vanal Ruat chuan Myanmar sipai ten NLD sarkar thuneina an hne chu adem thu soin khilama kan u naw te tan thei chop chuin kan lo che chuak to thina tuna an boruak ton hi kan tot pui tak zet ani ati Mizoram sarkar chu engpo ma chon thei tura in puwa chana nei tu le India sarkar po atu langa nor tha ati thu a soi MNF Party Secretary VL Cross ne zawa chuan thu neina in pechopa sipai ten mipui thlan ram roi tu te an man hi kan party chuan kan dem tak zet India sarkar in ma alanga tura po thei to pa pui kan in huama kan sarkar po tlan chelowa kan ti turang te ti turin kan in pe ani ati Congress Education Cell Chairman T Sangpung chuan Myanmar rama zo na thlak te torna chu an trom pui thu soin Mizoram om te hi Myanmar atanga chuk te kan ni a u naw kan ni kan u naw te hi Mizoram an har sana to awang hian an lo chuka tul mai theya kan sarkari thataka alo impo seilo ka ngai ani ati a Mizoram sarkar chu in ruang man lok turin angen ZPM Party Vice President K Sabdanga chuan Myanmar rama khu awardo ne moti laya sipai ten mipui zalen na an chu sak chu an dem thu soin remna le maso na konga an tuar na sadona keini chinung chuak u naw te tan hian a poile zuala u naw anga kan in sui khom na hrui hrual chu sa chain om do ni na lang atia Myanmar sipai te che dan chuan ram sang sanga zo fa te a thinlunga in sui khom na nasale zual thlen se adu thu asoi PC Party IO thu soitu lalrin zual achong thu chuan Mizorama Mizo om te hi atuar ber tu tur kan nia tun ayana sa hian kan dema kan do watul kan u naw ten an torna wanga Mizorama lo tlan thla an omani chuan thataka lo dong song turin Mizo mipuite kan nge na ni ati India sarkar ro rena in pui parliament session nei meka farm law thar du lo na lan tira lo nei tu te nor huai hot mek chungchang chuan hun a luana sa lia ep tu ten na taka anor nuwa sarkar lai pui chuan lo nei tu ta chungchang hi Rajya Sabha Dakar so panga chung soi ho arem ti lo nei tu te nor huai hot mek chungchang soi ho ani theina ta Rajya Sabha ani hi chung question r thul ani dona private member bill po inrin nia phar ani lo bokang Rajya Sabha in khoma ep tu party song paruk ta chuan farmer protest chungchang bi khi darka nga tal soi ho an puta sarkar chuan hei hi remti in darka so panga zo ka anti pungani Minister for Parliamentary Affairs Prasad Joshi chuan soi ho na turau hun man an remti za chungchang hi apuangani kum sang ni somni November ni somni paruka tangkhan ram chung mun sang sanga kal khom lo nei tu te chuan Delhi border a sarkar lai puin farm law pathuma siam thar du lo na lan tirin nor an huai hot to ni in rem na siam turin lo nei tu pol ai o le sarkar hi tum engom zat an imbit to a ma se in rem na siam thelo
sarkar chuan dan siam thar te hi lo nei tu ten du dan anga siam that anin huam thu a soya mahse lo nei tu lam hian heng dan te hi siam thalawa sut vek an phut thung ani sarkar lai pui chuan farm law hi thlasawng paria chhung hman ri lowa hemi chhunga lo nei tu te nen in remna siam dan kong zon a rot lia mahse hei po hi lo nei tu lam chuan an hnual sak le bawk lo nei tu te chuan an thil phut nawrna tan le Delhi border a an nawrh huai hawtna hmuna internet service ti stop sak le tui le power supply ti tlem sak an nia wanga lungawi lo na lan ti nan rampuma national le state highway te chu darkar thum chhung an dang Ghulam Nabi Azad Razia Sapa a opposition leader Congress party huai tu chuan Prime Minister Narendra Modi hna farm law pathum te su turin a phut thu a soya British Joe Rail Lai po khan an dan siam ngai farm law chu an lo sut ve to tho ani ati Azad chuan Prime Minister Modi hna January ni somni paruka Delhi ko pui chunga lo nei tu ten tractor rally an nei na buaina chuan nuwa chengsia lo om lo nei tu te ngai venzui tur committee din turin ang en bok farm law thar pathum du lo na lan tira lo nei tu por sang sangin nor an huai hot me chu Khawvel huap zai thiam raihana chuan a thlop ti a Twitter a ta lang chumi nu lok chuan Swedish climate activist Greta Thunberg ki point a ron ta lang zui ve bok American pop singer raihana chuan India ram huna thole ni zana khan Twitter a lo nei tu tenor huai hota wanga Delhi internet ti topani chungchang chu tweetin a captiona huai are not we talking about this farmer protest ti hmanga hei hian ngai venzui a hlo hle raihana tweet thi comment tu an pung chak lia a bikin Indian mi in an comment na sa he tu bua sai lai vel thleng hian mi nuai ni bor velin an retweet to climate activist Greta Thunberg chuan hemi chungchang hi tweet ve bokin a captiona we stand in solidarity with the farmer protest in India ti hmang ve bok raihana le Thunberg te hian CNN in thotan ni an talan lo nei tu te le police te an inor boi nuwa New Delhi le a chevela internet ti top chungchang chu an tweet chani farm law thar du lo hian ni kum November ni somni paruka tangkan lo nei tu por rang chu Delhi ram rian pung khoma tractor rally te bua sain sarkar lai pui dia dan siam thar du lo na hi an nan tirani ep tu party sang point lo nei tu te an thlop thu hi an soi lang to a United Kingdom politician thenkhat po in lo nei tu nor chungchang a hian thu an lo nei zeu to bok United States Vice President Kamala Harris vanu lower Mina Harris po in internet shutdown chu adem thu le ngai poi mo atul thu so in lo nei tu te laka paramilitary tharum thona chu thinu thlak ati thu soi Ministry of External Affairs chuan thu chua siamin interest group thenkatin heng du lo la lan tir chungchanga an agenda an ron aw chu pui ani lo zonga an riluk hrui koi an tumi a poi tak zet ani tin an ta langa social media hashtag le comment thin thong tak manga thlemna a bikin celebrity le midangin an siami thil dik tak amarin tlak to ke mo po ani hran lo tin an ta lang ani Russia Moscow court chuan Russia ram ep ti huai tu Alexei Navalny kumhni le thariat tang turin hrem Paul le ram sang in court thu thluna siami an dem thuan soingal thole ni khan Moscow court chuan kum somni palimi Navalny hremna tur hi atu chuak ani court thu thluna ti chuan i vele Britain France United States le European Union chuan an dem thuan soingala ma se Russia chuan an ram chung in rel bolna in rola apu ve thung Navalny thlop tu te chuan court thu thluna siam du lo na lan tir le zel atanga chhuah tir tura phu na lan tira nol huai ho chun zom zel an tum tin soya Judge Natalia Rebnikova chuan kum sang ni song palia fraud charge wanga kum thum le chan ve tang tura Navalny hremna lo pek to ti top lai lok chu ngai tuin ata nun tlak tu hian a hremani hei ba ka hian January ni song pasari Russia rama aki ma Germany rama ain en kol chung kan parol a chuatir ani na a in tiang komna te zom lowa
prison official te pawh hmu lo a pu ani bawk mahse Navalny chuan Germany a awm chhung hian atan appointment siam theih ani lo tih sawi thung kum sang ni sawmpali fraud case a thiam lo chantir ani hnuah Navalny hi hun engemaw chen house arrest a hren zui ani a Judge Rybnikova chuan house arrest a awm chhung hi zela atan hun turah hian chhiar tel ani dawn tih sawi a kum hnih leh thlariat atang dawn ta ani Australia khawthlang lama ram kang chuan ziawm lam a pan thei lo ram akar sing ni sang ni zani somni kang cheto in chen na in somsari pashat at kang cheto ni in sarkar thunei tu te chuan an soi thunei tu te chuan pat provincial capital a cheng mi sang chuang chu an chen na in chua sana mun him lam pan turin an tia thli a tle tela wangin ram kang hi a zual an hlau ani pat ta hian thlasom dawn hnuah a voi khatna tan coronavirus khai an hmu chu awangin lockdown an kalpui mek a mahse mani ina tom tura thu chuah chu zawm ri lowa mun him lam pan turin an tita zawk ani State Premier Mark McGowan chuan ram kang chu olsam takin nasa zawkin a kang thei tih an hriat thu sawiin mithiam te chuan thli chak tak a tle dawn niin an hria chu wang chuan chen a in tuna in chuasan nghak the ni chuan chuasan nghak ro in nun na chan turin che chuak ro ti in thu thar the ra tu ten ang komna soi Khawvel huapa online manga sumdong tu company hloting Amazon chuan an founder Jeff Bezos chu kumin that quarter ai chuan an chief executive officer CEO ani to dawn lo ti an soi Jeff Bezos hi CEO ni to lovin executive chair ani to thung dona tuna Amazon web service CEO ni mek Andy Jassy chuti huna chuan amazon.com CEO ani to thungang commerce giant hian hemi chung chang an puan dar hian ni kum fourth quarter ra an sum hmu chu an ta lang tel boka sum po an lo lu tam hle ni kum fourth quarter a khan Amazon hian dollar tluk le ding on za som ni paruk point paruk review na tanga an lang lu ba ka net income dollar tluk le ding on sari point pani an la lut bok kum somnga pasari mi Bezos chuan CEO in thlak na hun atana hun thatak kan man mek thu soya Amazon chu thil thar ngai chuak tura an din mun a that lai ber ani ti lo soi bok Khawvela mi ho saber zinga mi ni mek Bezos ho sak zong hi dollar tu le ding on za somko pasari hu vel ania sangkha zakwa somko pali khan amazon.com hi lekha budor atan a mu chuaka tuna chuan Khawvela company hlotling ber zinga mi ani to ni British Army World War II veteran andrama COVID-19 rileng dona konga matong National Health Service tana sum tam tham tak tuak chuak tu Captain Tom Moore chu thole ni khan COVID-19 wangin kumzami ni na thi Tom Moore chung de chuan thu chua siamin hun engoma chen pneumonia wanga en kolani huwa COVID-19 a kai ti hria chuan ni nuin Bedford Hospital a dalu ni thuan soya damtoina thoktu te poin an ruatin an en kol thale tin soya ma se zual lampan zelin ni January thole ni khan thita ni in an soi thu chu an siama an pa Captain Tom Moore chuan a hunun hung chu lim taka man thule a thil ti te mi ten ngai hlut pui em awangin ama poin a chak thar pa a alo du tu sam le suang to ang thin chu atakin atong chho ni an soi Moore hian nikum April thla khan kum za tenga kum za atlin hma hian anram health service te pawla sum tuang nan a huan metar somni panga thui chu voi za kal chu tumin a in tukani a konga that to lo wangin ro lei tor amang to bok damdoi lama thok te pawla a thil ti hian ngai vena hlo hle a atira dollar sang khat vel tuak chuat he a in bei sei lain mi ten an hlut pui ta ke mawangin dollar makadoi somni pakhat zet a tuak chuak ani Queen Elizabeth Prime Minister Boris Johnson le anram foi tu dang ten Captain Tom Moore an oi thu soin a chung te ne na su na thu an thon bok Captain Moore su na tan hian 10 Downing Street ta an ham puan zar su angul chan ve an ti hiam CP Van Times Tarlan danin pisai reng pui kum somnga pi hualji ki fanu CP tram lo veng chu thole ni chama ta song pakhat khan civil hospital a boral
UPC Northeast India si phira loi ania boral di tlai daruk ka vuiriam hal din thuduna chona soi thulak nai na soi danin pisai reng pui hi kal tai rini khana thir pa lal mangai te nen dak la luilama lal mangai te huanan kala in mu thiam lo na an nei awangin a thian pa hian ko ta thlak ta ani ana tak vi awangin ho thei lovin an riaka a ziom thei tak lo wangin tho tan ni jing khan a chung te hena huai chuak tura hrilin an zup chuaka ton doi in lama tlan pui zui halin anuna chan thei ani talo ani pisai reng pui chung te hi a thi chana an lungoi thei lo wangin police a FIR an theilun ngala a ruang po hi postmortem ani ole viewer te hna ngin na han soi vele lokila kan channel mina subscribe sak lo te khan mino subscribe sak ve ngei turin kan ngen chuwa subscribe ti be nuwa notification bell ka hmete in ola in da don nia